tunruma kan video en ho tur hi kumina ti chua ania ala thar khop mai puitling film chantuma Texas Circle crew member ten boina anma chondan chungchang ania a movie mingchu X ani top mai kumsang khat zakwa samsari pakwa ania Sheriff Danler chu poi khoina rap thlak tak thlenna hmun pakhata hian akala in pakhat bulloka hian rong pakhat puana kho hi alo let jengbok kailona po chuan thi sen thar hlam tak ala oma in chunga chuan lutin deputy point aron zui lut ve ngal bok in chunga po chuan thil hmunuam lo tak tak ala om cheu mai ni khat kalta khan puitling film star hloting tak ni tum Maxine mix le a thian te chuan Texas sa Houston khuwa pantumen anin bot saya heta hian shooting nei tumen abial pa le an producer ni bok wine chuan helai hmuna hian crew member dang an director RJ a sound producer Lorraine le Maxine chanpuitur Bobilin baka Jackson tenen an kalani wine chuan Lorraine hi chu hetiang lampang achang du vak lo ni in a hria Jackson le Bobilin tero chuan kar chunga chuan an nom ti zong tak ani zia an dan tirna sal he thung an film sutna muntor farmhouse chu an thlingta a wine chuan anei tu pa Howard chu wabia in ani chuan rifle nen lo hmuaka wine chuan a hma in anin chu shooting nei na atana anin biak fel vek to thuwa soi po chuan Howard chuan a thian ta chu arin zong an ni lo thu ala soi ta tlat thomai Maxine ron chuak chuan Howard anu poi piarin tukver atranga alo thlir rang po chu a hmubok wine nen anin biak fel hnu chuan Howard po chuan anin hna hmun tor lama chuan a hruaita ani film an chan hma chuan Maxine chuan per chu awa hmu a per chuan akum zate lo hrilin Howard nen anin mahal khat thin zia chu alo hrilani ti chuan shooting tran tur chuan farmhouse a chuan an kal khom ta a asin pakhat chu Jackson le Bobby te chuan an han be lo lawa a film kalphung tura chuan Jackson a kar chet awangin Bobby lin chena kalin lin chuan mutpe tan alo thlem don ani asin dot lia chuan Maxine chuan Jackson nena in mahal mek alai zon nu anga chang Lorraine chu alo play veliang Paul chuan an chetla vel chu tukver pona tangin alo thlir ve renga achak ve deuh nge nei anti anga ti ve tur chuan Howard chu awasom ngala ma se Howard chuan alungtan a that lo hlawa wangin alo hnel thong zana chuan Lorraine chuan chanve adu thu chu RJ hnena chon soin ani chuan alorem ti chelowa ma se midang te chuan achang ve du tak tak ani chuan atel ve chu an hnel lo thuan hrila RJ po chu in bol turin bathroom panin akala midang ero chuan lo chang chhun zomin an in si sep lai te chu an lo ko var renga RJ trap thoman hriat chuan midang chuan angai na an hrelo hlemai a in bol zo nu chuan RJ chuan midang hrilowa kalsana tuma ma se motorati nun nu chuan a hma loka per lo ding reng chu awa hmuta ani in chunga hruailu tumin motor atang chuan a chuak le ta a ma se palin ronzui ve atum chuan alo hnara in chunga hruailu atum chuan alo thlem le a ma se pali chuan a ngonga lo vitin a thi ma chu a vit tamol mol mai ni chuti lai chuan waina chuan ke la chu aron zonga thomno in bel mang lo le kelonga ron kalin perek ara fu pal tatlat mai na ti a adom vong vong lai chuan thoma hreta a bang ong atanga awa bi chuan pali khan amita tak aron chun siamaya a thi vele ta ani Lorraine chu RJ zong tur chuan aron tho chuak vele a chuti lain Howard point par bo thu alo sei ve bok Lorraine chu RJ zong chuan anin chunga avaluta ma se Howard chuan selara akal nan ta hmia mai Lorraine han hoi kol vel chuan mithi ruang phuar be a lo om chu awa hmuwa rak tuar tuar chungin chhuwa tumin kongkalam apan le ta ngalani Howard chuan Jackson kai thawin par zon pui turin awa soma dilom na vakalin Jackson chuan dila akar lo om chu awa hmuwa Howard lam awa hoi chuan ani chuan silaya lo tinin parli thil ti a hriat thu soin Howard chu a oma kap ta Jackson po chu thi ngalin aruang chu dila chuan atlalut ta ani pali chu Maxine mutna chuan ron lon kain Maxine chu aron chul kwal vela Maxine ron in letin parli aron hu chuan arak ta vak vak maya arak thom chu Bobilin alo hriat chuan puitumin aron tlan luta
Pal chuak lai chu ron hmu manin ava ngala pali chu dilbula lo omin Bobby chuan inlama hruai ho tumin a thlema ma se pal chuan tong kambol lo tak tak chak chuakin Bobby chu dila chuan anam thlata deya dila chuan ole an lo om sia Bobby po chu athi vele ta ani Lorraine chuan hreipui hmangin ata na kongka chu hontumin alo chek chor chora ma se Howard Khan ron hmuin a hreipui chu a chu sak loka Lorraine ni kut chu a chek ta a kut zung tang pakhat phei chu a che chum sakani Messi ni kha chu Howard te nu pa khum hnoya abirwa an pahnia an lo lu chuan an che dan te chu soidunin ataratarin anin mahal veta ani chuti hun chung chuan machine chu tolchuakin an motor lampanin akal ngala ma se awathlen chuan a cha bi alo om silo ma se oina silai ero ala theita hlo mai silai alak nu chuan Lorraine chua turin avalet le a Lorraine ni chua tir tuma a be lai chuan Lorraine la chuan athil ton chu machine thiam lo vek nia puin alo haumol mola Lorraine ni tlan chuak chu Howard chuan aron kap let ta top mai ni Lorraine chu in chung lama hnulu atum lai chuan Lorraine ni thitur ron leng ora chuan Howard alung phu chu aron buai thuta ti chuan lungphu cholin athi zuita ani Maxine chuan kar chabi chu zong hmuin pal chu silain aron tin ta a TV a pathian thu hril tu soi che chu soi chhongin a silai chu met per han tuma ma se alo in lot silo pal chuan Maxine chu shotgunin aron kap ta thunga ma se a thel tlat a silai puak hmara chuan ama zok chu a thlok chuak ta nola angum ru a so tlek bok Maxine puina chu an dil ve takna a Maxine chuan a than pui pe thak lo Maxine in motor a start lai chuan pal chuan aron aunom na le khera Maxine chuan alua achil sakta a thi chiang khermai atu ka chuan sheriff Denler le a deputy ta chu anron thenga TV po kha lola in play in Messi ni chu thushil tu fanu chu alo nia a fanu chu TV a arong bolna mangin alo zongani deputy po chuan an puitling film siamna video chu alo wa hmu chuaka Denler hne na angai dana wa zo chuan horo so za mo tak ani thu in alo chang ve mai bok